Ole, Zoram Mipui awo, lo ngai thaliang. He channel nei tu le in zain chi mai vekule. Ole, chian te u. Zu chung changa hian karil ruwa om inaw chopui ve don tiang. Zu hi ka in ve lo boka. Enga tan ma ka tilova. Ka chenu ma po zuar sela, ka tan chuan om zia om lo. Zu hi zor nita sila chu. In ngai lo tam takin anin paang ti chu a chiang. Khua khirna nen phim khur taka zor ni sila chu in pha an tambel chiam lo thei bok en tirnan free sale ni lova kat manga lei turan ni chuan ka ta rules fel tak in bilutin kwata le limit a omanga chu fair taka kalpuya ni in adang lamang rules fel tak ne na zur ani lo ero chuan kan chiat pha thei bok chu ti lain khaphini tareng sela zu chia le ain mi te ta na laum tak tak angol po ve man lova thi pui zung na a thleng zel do na ni a khoi zong nge kan ram tan hian thanom zo gang ti hi ngai to chian chu anga ya ni ko shan lamril ru tur chu soipo ngai lovin kan hre chiang beka zu zor hi an support ngai don lo ko shan du da na nga sarkar kal zel don chuan sarkar om hi angai lo tho thang ang chu thil ni the ani bok si lo sarkar chuan rampum thatna tur ngai to in ro re langa sarkar malak na zinga koshan mi te ta na thalo thil awmani chuan koshan chuan chumi laka inthiar filhim turin koshan member te chu zirtir na apimai tur nin ka hria chuti lai chuan sarkar point koshan ril ru tur thareng chunga thei to ba chwa ve tho chu angai ome by Ellen Ralte pu editor chibaile midang te soilo lamdai kan soi ve teang YouTuber LPS Zonet DDK hian kun hathok te an hatho na hmuna an kala thu an zo hian an ma ni de ungot an langa kun hathok tu te le an hatho lang tam ta se ke ni lo thira lo en tu ta na ba thawm em he channel hi an lo en ve te ni chuan lo in siam thave to se horticulture ser chi phi kun hathok tu te kom chung changa hi chuan an thaber mai ome engtia chin nge kui nge tu nge enghuna nge inphun kezia engza tin nge inhral a market a har sannain to kem ti thlenga zo hi a thakhom mai ien to nangu by LH Boitlung pu editor kalo au khat ta hle mai tun tum chu budget se son kal me ka an debate thu hla tanga party sang te hlok puile chanchiat pha theina nia ka hriat kan lo puang ve tiango pakhat na BJP tan ani chuan tun tum se son chu an hlok puina vak turemo an hlo pha tur em omina lang lo pani na INC ani hi MLA pakhat chau neya chuan ramtan an tho hlok viau do na an party tan po than ok na tur om thei mai om mange ti turani lain an du am suala house leader mimala be hming chiat tumlu tuk na khan an mani ati thron of don tlat ram hluizia assembly house kolle pi salama innor loi ang chi hi internet wala thang thar ten an malmak to ti muthiam hruai tu an la nei lo ti anin pholang pathumna MNF an MLA te anin puacha thatokhat viau mai ram nu khoi thila an moral an petok lo mo ti thei in thlan pui lo thleng le se ro rel na chang phatur zat nei thei phana tur khop ro rel na tha mi pui an hlui zo chia lo standpoint mu mal an nei lo emoni chu o ti turan ni palina ZPM atam ber hi first timer an ni ya anin puacha thatdat ain rual tok lo de mo ti turam zeu thin atlang puin policy nei tha an ni le ramta na inpek na tak tak an nei dia lang mi pui an tiamang nge ya thlai an le sakin an mani ati konfi hle bil thar ram le nam atha zonga khwai thei tur enge moza tan puluta an pas pui dana mi puya an tlanna hle mi pui te ham thanna tur enge moza ro rel na an nei khan in thlan le tura an din hmona so nget sau sawa ma an son zel theina tura
midang mit mei ven lu tu an mamolo anchunga mipui tamberin rin na an la ngatin lang Daniel le thiante Mizoram pu editor chi baile zu chungchang hi tlem kan soi ve lok teang zalen taka zor hi ti ngei turani zu khapwang hian ani drugs addict an tam em ni zu hi zalen taka leile in turom se he tiang em hian drugs le angol ve anom lowang chumi chian na chu ta han khiani Mizorama drugs ronlu za somkwavel hi kalimio ta han kaltlanga ronlu tani ma se ta han le a chevela khian Mizoram anga watlau taka drugs addict mu turanom lo a chan chu zu azalena drugs anman sakde hremna ana hlebok chu wangin zu zor hi sai hlum pakhata sawapani perthla kangani zu cheina wanga thi an tlem anga drugs addict an tlem sot bokang Billy zongte pu editor chibaile he thu hi zoram khai chhona tur nukpui ani e assembly la hian tu emober hian ronpulu thram te se central service coaching kaldu kalna nei silo thiam thei si anom nuala he tiang mi te hi sarkar hian zong chuakin tanpui ve sela aba thado nem bd changma khan thane mangai khop mai changma zir lai thiam thei deuh coaching kaldu athlang chuaka a sponsor mi amai thin nama kanin chian hlei thin mange Mizoram MLA te hi an constituency a theu hian mi pahnih khat theu tal hi chu sponsor ve turin ka ngen tak mewe an tan thil har salu tu kan em lawang chumo Zoram Mipui te hian kan hreng don sia ti mar politician hlun tak tak ramvei tu thatak tak niom tak le ram hmangai tu nia kan rin fote thinlung taka ka ngai san zui lo engma ni bik chuang lovin ka za pui fo thin te chu thutna hmuna zira ngai dan le du dan thlak mai mai ho hi an ni ruling an ni lai an du opposition an ni ta ka wanga an du lo om fo te hi tenom ka tia lemchang ramin a that pui ngai lo turte an nin ka hmu RK Sanga pu editor Zoram Mipui awo chibaile atlai ma hian voi khat ka na wak tiang khwa athala ram kan du hun lai lo ni ta sarkar thara hian ram kang laka inven longna lam idea thar om big lo he mai Mipui awo a kalo soi tuang khan sarkar lam hian March April May thachung hian drone tenen ni tina ram thli thai tu tur da te se a ven ngai chung a reilo em hi idea thar hi ommol te se don vela lungle pu editor chibaile heile kan sarkar chuan zu chu an zuar le rup mai don chu ni ya kan du emo du lo emo an zuar don ta tho chu ni melta a heti an zor don ta ka chuan zor atul love ti hi soi soi to lovin engtin nge kan lo ma chonang engtin nge kan tu le fa te zuin lo tura kan zirti rang ti kan ngai tua tulta vairam le chakma tui kuk barma te po an zuar del dula za sum kovel hi chuan anin thiam tlat mai mizo kan ni wanga enge kan in thiam lo na chan turom bik le ti te hi in zirtir fo thinila kan that pui zo kinari nomta politician ho po hian politics game khelna mang to lo ram sela puholan kumsang ni sompali aron zuar ve dek deka puzoram thangan kumsang ni somparia ta aron khable a tuna ZPM in zuar le dona MLA in thlan le huna tu po ron sarkar se khapto lo ram te u kumsom tal hi chu kalpui chinila chuta kan thatpui lo zo ka ni nga chuan chatuan thlengin kan khapto don nia bai zofa ti mangaya Mipui awo pu editor chibaile kan thu thon te minlo chiar chwa sakthina wangin lom thu ka ron soye hun enge mochen atangin Mipui awo thu le hla ka lo ngai thathina thu thatak tak kan tho hloma veizong ero ai nang lo thin hle ka ngai ve dana chuan ZPM sarkar dem na tamrualin
fakna o ka kan hretel boka tun sarkar hi chu mizo mipui te tan chuan an tha tho khat hle chuan ka hria ma se ka han ti tiang thlai thar le chungchang bi ka abikin so thing le le hral chungchang a hian keini khwa lam chhip le a chhevel khwa chu kan mangang tan ani a chan chu voi khatma secondary collection center a kan la hral ve lo hi ani sarkar hian ti dan dang ron dap se kan va du ve kan so thing chin na hi mitam jok chu ling ro ta ni wangin Mars le April thlabak chu motor akal theilo thin sia June July thla thleng so thing kan le yang sarkar in tima se kan khwa hi chuan engma tham kan hral man don lo ole du tok phot mayang bai tin thanga pacho lulul pu editor Zoram Mipui awo chi baile khwa lum taboka thupo toite te karon tho to teang assembly session lam han thlir kir taila khatia anaka thip zak khopa zen tu kha atopa azen na kuta tang taro sia chuta aphili boidu tuk chu engpole moni putar thalai ten athlawang hawin kholaya anpo pui lai lai ni berina lang don vela lunglei khai avan pui thin ole khati zong kha voina ta na kan ngai thak thei chu lo ni le ta a thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soi le ngai thatu le thlir tu zong zong te thu ron tho zel turin kanin som non le mol mol ani